chi bai vek ule tun tum kan video a chuan kan chonna tur coach Awlsam taka zon dan kan thlir ho dona I chonna tur coach I hmuh chat chat theinan rela din hma chu I lo thlir don nia en tirnan s2 coach kan chonna tur lo ni don ta se tiang hian kan zong photang achunga ronin ziak hi kan hmu em s3 ani a apia son s2 a om dona kan phei zelang one three one eight six hi content number ani a kan chon tumna coach chu s2 ani ti chuan ta hian s2 a in ziaka a om zia chu rela din huna mizo na hian s2 coach ading don tina ani chu bangin ta hian kan dinganga kan lo thlirang rel banga coach number te an tar thina chu bangin uluk devin I lo en don nia S9 S8 S7 S6 S5 S4 S3 tuna kan chon na tur S2 eng kot sa pachong don la tuna ka lo chan dan anga I lo chan phot chuan Awlsam takin chon na tur kot I hmu zelang 1a ate 2a ate b1 ate I chon don po in tiang hian I lo chang thin anga ti chuan I chon na tur kot sa I lut chat chat to mai don ani tuna chuan ka chon na tur lama ka vocal to ange mang tha vek ule